Alai Isua YouTube channel thlir te in zavaiin chibai vek ule. Hei Alai Isua YouTube channel hi siamna a la rei lo a, eh Pathian ina hla min pek ve te leh ka testimony te ka rawn dah tawh a, a viewers pawh kha kha zaruk leh tih lai mai te ka nei ve tawh a, ka lawm hle a ni. Eh he ka he channel hi Ih rawngbawlna Pathian ina keimahni min hman ve na lam te eh ka rawn dah thin dawn a, tin chu bakah hei Siloam Ministry ih rawngbawlna te hei hi keimahni tho a ni a, eh kei hi a kaihruaitu ber ka ni a, eh tichuan Alai Isua eh ka sawi tawh khan Alai Isua lehkhabu kha eh ka lo ziak tawh a, Alai Isua youtube channel hi eh WhatsApp group ah te pawh khan group hnih lai mai te a awm a, eh Pathian thu tha tak tak te share share na a ni a, tin keimah ah pawh eh a lai Isua khanin eh lehkhabu ah khan ka testimony te ka ziak a, khan te pawh a chhiartu tam takin awm ka ring a, eh copy engemaw zat tih chhuah a ni a, khan te pawh kha eh Pathianin eh min hman chak nasa em em mai a, ka lawm a, eh tam tak phei chuanin damna atan te ka hmang e a rawn ti a, FB lamah te pawh lawmthu te a rawn sawi a, khan te kha eh ka lawm hle a ni tih kha a hmasa in kan sawi hmasa duh a ni. Tin hei eh Siloam Ministry na rawng kan bawl na te eh tlem in tih lan ka tum a, eh keini Siloam Ministry te hi hmun hrang hrangah te khaw hrang hrangah te kan zin kual thin a, kha kar hmasa lawkah pawh khanin eh tun kar kal tak khanin ah Darlawn leh a chheh vel te Sailutar te Ratu te leh eh Sakawr dai te, Vaitin te, Khawpuar te kan kal a, khang hunah te khawlaiah te auin rawngbawlna kan nei a. Tichuanin Sailutarah khanin damlo pakhat tanpui ngai damlo kha kan han kan bawm dawh atang khan kan han pe nghal ni a. Tichuanin Sakawr daiah damlo tanpui ngai tan kan hlan leh bawk a. Tin, Khawpuar te, Vaitin te. Keini rawngbawlna hi Pawl chhuak kan ni lo a, eh Kohhranah chuan Presbyterian kan ni a, tin chu mai bakah eh Kohhran hi belh bik em em kan nei chuang lo a, ah min lo sawmna hmun te ih ah hmunah hianin kan kal mai thin a, tin khawlai hi kan rawngbawlna hmun te a ni deuh tlangpui bawk a, Kohhranah crusade te min sawm a nih chuan crusade neiin tiang chuan hun te kan hmang thin tho a ni. Hei pawl ah phei chuanin eh keini kan zai Hetia rawngbawlna eh Siloamina rawngbawlna kan neih te damlo te mi harsa te tanpuina puala bawm kan dawh a zaithiam pahnih deuh deuh mai eh rawn zaitu te pawh kha pakhat kha Presbyterian a ni a pakhat kha UPC a ni a amaherawhchu pawl eh kan kan pawlah hian kohhran hrang hrang kan awm thin a eh kohhranah hian kan inthliar lo a kohhran hrang hrang ni mah ila eh Pathian nung betute kan ni tho a chuvang chuanin Eh, leiah kan awm chhung hian kohhranah te, Paul-ah te kan inthliar thin a, Pathian neihtu kan nihna leh kan nih lohna zawk hi kan in ensak tur niin ka hria a, heti pawh hi eh a pawimawh hlein ka hria a. Tin, hei eh Mizo chu eh Kristian kan nih kan inti a, mahse infak aiin inselna hi a tam em em mai a. Hei channel te kan han nei a, eh tam keiniah chuanin ah han inselna em em chu a awm lo na chuin Ih a lo awm em em a, amaherawhchu channel dang te kan han hmuh hianin ah inselna in inkhakna leh ah han indiriamna te kha a tam em em thin a. Heng te pawh hi Kristian kan nih chuan kan tih loh tawp tur niin ka hria a, ringtu Pathian neihtu te kan nih chuan kan tih loh tawp tur a ni a. Tin rawngbawltu tam tak te pawh hi kan inchirh theih nasa lutuk a, kan in ei lo tlang te pawh hi a pawi em em mai a. Chuvang chuanin Eh, mi ram te chu an in eh fak a, an in chawimawi a, eh an in support em em a, eh keini ram erawh chu Kristian ram, mi ram ina eh rawn tlawh an chak em em chhan tam tak chu Kristian ram mi tha tih ram kan ni a, amaherawh chu a chhunga cheng a nun ah hianin eh tak takah hianin belhchian hi kan dawl lo leh thin in ka ka hmu thin a ni, amaherawh chu khan zawng zawng pawh kha Pathian neihtute, Pathian chhungkua te, Kristian chhungkua atang chuanin eh vawiin ni atang hianin bul i tan thar leh u tih te pawh khan kan sawm duh chauh a. Tin, chu bakah hei Salom Ministry na kan rawngbâwl dan tlangpui hi tlem te kan sawi leh lawk ang a, eh damlo te, tanpui ngai te, tanpuina turin kan thawk chhuak thin a, Sanghnih leh Sawmpariat kum atang khanin eh kan lo kal ve biak biak tawh thin a. A thenah chuan FB lamah te kan han dah thin a, ah a thenin Ah in eh in rawngbawlna eh nangmahni in rawn in rawngbawlna rawn ih eng nge rawn inpho chhuah a eh eng nge nangmahni rawn inchawimawi in duh hming than in duh lar in duh tih zawng te pawh khanin eh tih te pawh kha kan dawng fo thin a amaherawhchu lehlamah chuan thenkhatin rawn ti lang rawh u a hmuhna mai an tia. Khatiang te pawh kha duh leh duh loh pawl kha a tam em em mai a ni. A chang chuan keimahni ah hian kan inthlahrung ve thin a, kan dah lang zin zin lo a. Mahse tun tumah erawh chuan hei media te a chak tawh em em mai a, hmun hrang hrangah te kan kal a, eh khaw hrang hrangah te kan zin a, tiang chuan eng angin nge in rawngbawlna tih hi zawhna hi a tam em em thin a. Chu chu Kan rawngbâwl dan hi damlo ṭampui ngaite ṭampuina turin Aizawl Civil Hospital ah khianin ward hrang hrangah khianin inflapin pawisa kan dah a, tichuan ward sister te hnenah kan hlan a, an nin ṭul an tih angin harsa an tih te khatiang mite tan khan an lo hlan leh ṭhin a, a hma chuan keimahni mimal hian kan hlana ṭawngṭaina te neiin kan va thlah ṭhin a ni. Amaherawhchu tun hunah te hei Covid te avangin va inchebai a va intih kha a rem tawh lo va, khangah te pawh khan ward nurse tina tul an tih ang khan ih an lo ti mai thin tawh thin a, keinin kan han ti lut a, ih an khawngaih thlak awm em em e vawiin ni angah te pawh kan han kal a, damlo uat pakhatah ringawt pawh pathum pali te an lo awm a, pawisa tam tak han ken a han neih hi a chak awm em em a ni. Chuvang chuanin ih damdawi inah i kal a, ih i unau te i kan a, i chhungte i kan a nih chuanin ih nang pawhin a bulah khan ih lo mu ve reng damlo khan awm ang, tah chuanin an harsa in an enge an eizawnna Engtin nge an khawsak tih kha lo chik ve thin la, zahnih khat pawh kha lo pe teh an an tan chuan a hlu lutuk ringawt a ni kha kha rawngbawlna pawimawh tak mai a ni a, tin chu bakah hei hnam dang te eh hnam dang te pawh hian an dawng tho a ni he pawisa hi Mizo bikin Kristian bikin an dawng lo a, hnam dang pawhin an dawng a, a chhan chu rawngbawlna pawimawh lutuk mai a ni a, Kristian nih an chak phah a, baptisma te pawh an chan phah fo a ni, chuvang chuanin he rawngbawlna hi a na mai lo a ni tih hi eh i hriat atan ka duh a, tin chu bakah. Hei hetiang damlo chi hrang hrang hnam hrang hrang te pawh an awm a, eh kan Pathian thu mai bakah ih hla siamtu chuanin Vanlalna vanga ṭahna Kalvari an dang chuang lo e a ti a, chuvang chuan tumah hi Krista kan danglam lo va, ih nang pawh i danglam lo a ni, kei pawh ka danglam lo a ni, chuvang chuanin khawi hmunah pawh mi ramah pawh kan kal maithei, mi ramah pawh damlovin kan awm maithei, chung hmunah te pawh chuanin ih ṭanpuitu kan au ve ang. Min ṭanpuitu tur hi kan dil dawn a ni. Khawi lam aṭangin nge mi ṭanpuitu tur lo thleng anga? Mi ṭanpuitu tur chu Lalpa, lei leh van siamtu hnena mi lo thleng a ti. Lei leh van siamtu hnenah an dil a, lei leh van siamtu chuan a mite kal tlangin a lo pe ṭhin a ni. Chumi Pathian mite, Pathian hmanrua te chu nang leh kei hi kan ni si a ti rawh u. Chuvang chuanin eh vawiin ni aṭang hianin kan ṭhenawmah te, kan kan inbulah te, kan inhnuaiah te, kan inluah te pawh an niang. An harsat a, an hrawm hi keini Kristian te hianin eh a thlum leh al pawh ei dun tur kan ni lo mi? Chuvang chuanin Pathian duh zawng chu engkim mai hi inṭawm a, ta bik neih a phal lo a ni tih kha eh kan hriat atan ka duh a. Chuvang chuan hei hi rawngbâwl nat vek a ni tih kha vawiin leh hian i hre thar leh ila. Hei kan Mizoram phei chu eh mi hausa tam tak an awm a, mi rethei pawh tam tak an awm a, Lalpan min hrut rual vek. Tun hunah pawh hianin Covid pawh hi Kan sawi kai lawk ang a, Covid 19 rawn leng pawh hi mi hausa leh mi rethei a thliar chuang lo a, mi hausa pawn an positive tho a, mi rethei pawh a an rethei em mai, an ni chu in enkawl tur an nei lo ang, positive suh se pawh a ti chuang lo a, aa an hausa em mai, an ni chu positive mai mai rawh se pawh a ti chuang lo a, mi hausa leh mi rethei a hrut rual vek a, tichuanin eh. Tumah mai hi eh thliar bik a nei lo a, hmaih pawh a nei bik chuang lo a ni. Chuvang chuanin hei hi eh tu pawh hian a thleng thei a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuvang chuan eng thihna pawh hi kan chungah a thleng thei. Chuvang chuanin a te an hausa bik, an hausa emaw an ri thei emaw lam a ni lo a, Krista neihtute ah chuanin pumkhat vek kan nih zia a rawn chhut rual a ni. He Covid avang, he Covid hian kan ram hi a rawn tuam dan hi eh kan hrethiam in ka ring a. Eh chuvang chuanin Hei vaccine te kan han buaipui nasa em em mai a, vaccine hi a tha lo ka tih nan lo a, a tha pawh ka ti chuang lo. A chhan chu eh Lal Isua Krista aia kan ngaih pawimawh lutuk te, Krista damna aia Krista damna tih lam ngaihtuah aiin Covid ah Covid eh vaccine ah dam kan tum te pawh hi heng te pawh hi kan inngaihtuah chian fo a ngaiin ka hria. Hei chhungkua ah phei chuanin ah mami mama pa ah vawiin chu ah vaccine i va lang u aw eh First dose, second dose tih tin kan in eh lak loh hlauhin kan in nawr kal trawk trawk a, kan in nawr a tirh aw, kan in nawr a tah chuanin eh ah vawiin chu mama rawngbawlna i kal ang, vawiin chu ah eh tiang lamah chuan Pathian thu lamah va ngaithlang hmiang, Pathian thu va ngaithlang hmiang tah chuanin inkhawmna awm dawn a, ah ministry eng nge chhim tur te awm dawn a te pawh ih. Han ti ta ila, tah chuanin Pathian chu aia ngaih pawimawh chu ih nei lo ila chuanin he hri lakah pawh hianin eh kan him in ka ring a, chuvang chuanin Lalpan he hri hmang hianin ringtute hi min fiah a ni ka ti ve thlawt a ni. Chuvang chuanin kan huaisin tawk lo ka ti thin a, hei keimah ang ngat phei chuanin eh Pathianina Keimah min siam dan tawpah hian ka lungawi ka ti a, eh tin chu bakah natna te chi hrang hrang min vawn te ka nei a, tun angah te pawh hianin ka rilru ka ngaihtuahna te pawh hi a tawi em em a ni, eh lung pawp te phai a refer hial ka ni a, eh chung bakah natna chi hrang hrang hi min eh min eng nge min bawm ve nasa a ni, amaherawhchu Pathian khawngaihna ka chang a, Lalpa, mi ti dam anih chuan i rawn ka bawl ang tih a Pathian hnena tawngtai a Pathian eh dil kha ka ni a, damna ka chang a, eh chungah chuan Lalrawngbâwl hi keipawh ka hna a ni a, vawiin niah hianin Lalrawng bak Lalrawngbâwl loh hi engmah tih tur kan nei lo a ni tih hi eh hre chiang ila, kan dam lo a, kan thi lek lek a, ah kan han nuam sam leh deuh a, Pathian kan ngaihsak leh deuh a, kan han thih lek lek chuanin ah thenawm khawveng te, a unau te, thian te, ah rawn kan rawngbawlpui te eng eng emaw Min lo tawngtai pui rawh u tiin kan han eh sawm leh chiam a ti rawh u. Tawngtai puina kan dil a tiang chuanin mahse kan han zia awm leh deuh a, eh Pathian lam reng reng kan han ngaihsak leh lo a, kan taksa damna tur ringawt kan ngaihtuah thin a ni ti rawh u. Chuti chung chuanin ah kan han beidawng leh a, beidawng chung chung a kan tawngtai pawn Pathian chuanin kan tawngtai chu a lo la chhang a nih chu. Hmangaihna khat Pathian a nih zia kha a lang chiang em em mai a, thlei bik ram a nih lo a, thliar bik ram pawh a nih lo a ni. Chuan chuan vawiin nia pawh hianin kan Pathian hi Pathian nung a ni tih hi a takin i hre thar leh u tiin ka sawm chauh a. Tin, i chhungkua, ka chhungkua pawh Covid aiin Lal Isua Krista lam ngun tawh ila, Covid eh vaccine aiin Lal Isua Krista hi ring zawk ila chu chu kan damna tur a ni. Chuvang chuan lam kan dam thei loh tirh aw, sual te pachawi tawngtai tih te, sai puan sina tawngtai tih te, thinlung thlira tawngtai tih te kan han nei fo thin a. Khang zawng zawngah te pawh khanin eh keimahni ah hianin enge Pathian Lalram hi a lo thleng thei lo ni tirh aw. Chuvang chuanin eh khang Covid kan rin lutuk te, vaccine kan rin lutuk te, heng zawng zawng hi kan indah that a, kan in enge kan indah umm keimahni ah Pathian Lalram kan dah lal hmasak chuanin eh Pathian chuanin keimahni ah lalna a chang ngei ngei dawn ni tih kha eh vawiin ah pawh hianin eh ka rawn share duh leh chauh a. Tin chu bakah umm Bible chang pakhat chiah kan chhiar lawk teh ang. Eh Luka bung bung ruk chang 70 kan chhiar ring e. Tin a dak chhuak a, a zirtir te chu en a, Nangni rethei te u, in eng a thawl e, Pathian ram in ta a ni si a. Nangni tuna rilru ṭam te u, in eng a thawl e, in la tlei dawn si a. Nangni tuna ṭap te u, in eng a thawl e, in la nui dawn si a. Mihring fapa avanga miten huat cheu a, an tui thla cheu a, an hau cheu a, in hming a tha lo tia an paih bo der hunah in eng a la thawl ang. Chumi niah chuan lawm ulangin limin zuang rawh u, ngai teh u vana in lawm man a awm hnem si a, a ti a ni. He mi chang hi ka duh em em mai a, tunah Lal Isua avangin tuar mah ila, ril ṭam mah ila, nakinah chuan vanah kan lawm man a awm hnem a ni tih kha eh ringtute hian eh hre thar leh ila, tin chu bakah Hei tunlaiah phei chuanin eh covid in kan ram a luh chilh meuh chuanin eh ah enge ka ro te kan han ti a, ah biakin te pawh kan han inkhawm a mahse inkhawm kan tlem em em mai a, eh Musalman te Muslim ho te in an biakin ah ah khuang nen anmahni rimawi tinreng nen an han ri tluk tluk a, keini erawh chu eh khuang pawh kan vaw ngam lo a, khuang pawh ri ngam lo a, rimawi ringawt an han play thin te rilru hi enge a pangkhing em em mai a ni, a chhan chu Kristian ram berah chuanin Pathian aia dah pawimawh hi kan nei tur a ni lo tih hi kan inzirtirna ni reng chung si hian eh keimahni bawk hian kan bawhchhia. Lal Isua Krista aiin leh Kohhranah pawh ti ang, Kohhran eh Sunurah pawh ti ang, eh sorkar kan dah pawimawh lutuk te, eh ram hruaitute kan dah lal lutuk te hi Pathian Lalram lo thlen theih loh eh na chhan te pawh hi a ni ve thei a ni. Chuvang chuanin Lal Isua aia lal dang kan nei tur lo a, Lal Isua Krista aia hlauh kan nei tur lo reng reng khawvelah hian chu chuan a duh zawng tia amah a rin a, amah chu rin la amah la ti vek ang tih ni. Amah kan rin ngamna hmun apiangah Pathianin a ropuina a chang dawn ni. Chuvang chuanin in chhungkua in dam thing turin, kan chhungkua kan dam thing turin eh Kristian chhungkua i din thar leh u chhungkua ah tih hi eh ka sawm chauh a, tin chu mai bakah Hei tun ang hunah te damlo te champui ngai te ah kawngah te pawh hianin eh kan thiam khawvengah te puih ngai te. Khatiang te kha an awm leh chuanin lo tanpui ve thin la, eh khan te kha lo hre reng rawh. A chhan chu Pathian in i hna tura a pek che kha i lo hai palh ange, i tih tura a pek che kha, i rawngbâwl tura i bul hnain te kha a pek che ni tih kha i hriat atan ka duh bawk a. Tin, chu mai bakah hei tun ang hunah te eh thenawm khawvengah te pawh ri thei tak tak an awm ang, Covid in min lo hriak rei tawh a, eh eizawnna kawngah te pawh kan buai ang, chung zawng zawngah te pawh chuanin Lal Isua Krista aia eh Dah pawimawh nei lo ila, Krista duhzawng, Pathian duhzawng kan tih anga tichuan kan thinlung khawvengte mi tana malsawmna kan nih theih turin leh mi retheite tan malsawmna, mi tan te damlo te hatanpui ngai tan malsawmna kan nih, malsawmna an chan theih turin Pathian duhzawng kenin kan lo tih anga chu chu kan zavaia malsawmna kan dawnna tur a ni a. Vawiinniah pawh hianin a tharin ka sawm mawlh mawlh chu a, tin, Eh, he rawngbawlna hi, he channel hi nang pawn eh min lo thlir chak zel turin ka sawm che ni. Inzavai chunga lawmthu kan sawi e.